Hello hello in lam tha em in tho tha em tukin zinga e ka rawn tih leh tur chu e hmasa zawkin sorry e ka video lo thil tu in zavai chungah lawmthu ka sawi e e tukin zinga ka rawn englo tur chu kan unaupa maw ar in ar a khawi ka rawn en leh dawn a ni mi pakhatin ar zanga a khawi theih tih kha awlsam lutukin a khawi theih maw aw zawng thlak te unau chu kan fing tawh lutuk a ka lawm lutuk a ni maw. Mi pakhatin ar zanga a khawi theih awlsam lutukin kha kan lo en zel dawn ni lo, en rawh u maw kan khawi dan hi maw awlsam lutuk a ni kan khawi dan hi maw khitiang hian kan khawi a ni maw chuvang chuanin mi pakhatin ar zanga hi awlsam lutuk a khawi theih edik mai mai tur leh khawl khawlai vak mai mai tur hian maw kan awm tur a ni lo maw chuvang chuanin nu leh pa te u i Huan tha tak pawh a ngai lo maw? Remchang lo lutuk maw? Rem zawl lutuk pawh a ngai lo maw? Rem lo deuhah pawn ar hi a khawi theih tih hi hriain kan fate emaw kan tute emaw tan hian maw ih engte capital an neih loh pawn maw ih a hap a hap tiang velin maw capital te tih sak ila maw khatiang khan tam tak ih kan tanah kan hnam tanah te kan chhungkaw tanah te million air a nih theih ni million air ti ila I tawng mawi chu ni lo maithei, mahse tunlai tawng tak chu hei pangngai takin maw a chhuah thei ni tih kha i kan hre tawh vek kha. Chuan a chaw lampang ah pawh ni se i Malsawma photography in khan a rawn ti chhuak vek tawh a, Mizoram ah ei kha ka rawn en a maw a tha ka ti leh a chaw lampang kan buai thin a ni maw chawkham lo ah hian maw a chaw ka chhut rawh i i pakhat ah khan sangthum sanghnih leh tih vel a nia tiraw. Sanghnih nih chuan kar khatah khan sangthum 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 chuan nuaih hi hi ar hi maw thla thum tal chu khawi a ngai thin a ni chuan zawrh an zuar thin a ni maw thla thum tal nih chuan nuaih hnih nuaih thum vel i sen chuan maw nuaih sawmhnih nuaih sawmthum nuaih sawmruk vel chu i ngah thei ang maw chuvang chuanin tha deuhin lo lo en rawh ar ar sang nga chu aw a tlem lo ni aw. Tam tak i ngah dawn a ni maw? Chuvang chu a in pawh tha ran fa tha lutuk a ngai lo maw? Ka tawng hi min lo hrethiam lo keimah hi maw? Eng ka ti ka tawng a rang lutuk ka control vak thei lo muang chang deuh tawng ka thiam lo a maw? Chuvang chuanin ka tawng te hi eng ka ti ang ih a dah tawng dah i hrethiam em? Aw khatiang chi ka nia chuvang chuan ka tawng hi min lo hriatthiam sak ula tih kha hmasa zawk ka ngen duh che a ni. Chuvang chuan mi pakhat hian arsa nga hi easy lutuk in a khawi thei maw? Chuvang chuanin kan khawi dan lo en ula ti hian hei pangngai takin maw thil hi lenna tur maw sorkar hnathawk hi em em lo ila maw thil hi a fuh ber mai. A chhan chu sorkar hnathawk sorkar hna in min zo lo. Sorkar hnathawk ih kan nu leh kan pa te pension ho hian an buaipui zawk a ni maw nakinah chuan maw? An buaipui zawk an rilru a awm ngawih ngawih chu farm neih te hi a ni. Keini thalai kan that lai kan that lai ah hian maw buaipui la tiraw? Thalai kan nih lai hian maw an nuam lutuk zawk a ni. Kan upat hnuah chuan khitah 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 a ni mai. Hei ram dangah phei chuan maw farm nei ho te mi hausa maw million air lo ho chuan an nei thei lo maw? Sorkar hnathawk mai mai hian an nei thei lo a ni. Chutiang kan nih theihna tur chuan farm kan nei hmasak a ngai a ni. Hei United States pawh hmanlaiah chuan farm nei hlir an ni maw? Tunlai hian an thatchhe zawk a, farm hi an nei thei lo zawk a ni tam tak chuan maw? Tunah mi hausa hei motor tha tha maw nei kan tih ang chi te hei fa an fate eh engtin ka ti ang private sikul ah kal thei ho te hi mi hausa tak tak maw ram zau tak tak farm nei ho an ni maw? Farm hi kan neih a ngai a ni maw? Chuvang chuan ar hi vawk hi chu kei chu a hau tak deuh ka tia maw? Ar phei chu awlsam lutuk kha maw? Ke ei ei ka ti ang day ni 15 ah phei ni 95 ah phei chuan hralh an hun tawh a ni maw? An lian tawh la chuan kan ar kawi ka sawi duh chu eng nge tinge ka ti ang a chak chi a fit chi kha khawi khawi ila maw? Chuan ar hi chu maw a chaw hi Eng ka tiang a full tha ke pe lo ila maw a pek dan bi kha thiam ila chuan a damdawi kha pawimawh lutuk a ni ka tih thin kha maw. Tunah hei tam tak ar farm Mizoram ah te insiam a a tha lutuk hei pawimawh lutuk a ni maw ar chhan chu eng ka tiang KFC te hi siam zir rawh u maw. In zir tih ka hria a, eh zir rawh u ka rawn tih chuan in rilru te lo na lo ula, tam tak khan kan thiam kha pawimawh a ni. Inchhungte ar farm nei tan te chuan inchhungte kha KFC siam te kha zirtir rawh u. A chhan chu in hralh seng lo chuan anmahni khan an hralh dawn a ni. Tunah ar hi a puma in hralh chuan a man a tlawm ni maw? Mahse KFC a kan an han sah chan hnu chuan tam tak a chhuak dawn ni maw? Khatiang khan. Mahni chhungkua chhungkua kha in to delh zelna tur a ni. A hranpa sum va dawn kha ngai lo. USA kal pawh a ngai lo. USA hian eng hna nge kan thawh tih chuan maw warehouse kan thawk mai mai a ni maw? Company ah a har lutuk a ni maw? Chuvang chuanin mahni ram nge farm in nei a, khatianga hna in thawh tih chuan tha lutuk a ni. Vawk pawh a tha tho. Mahse vawk hi chu kei chu hau tak lutuk ka tia maw? A chaw lam an buaipui a hau tak lutuk. Ar chu tha lutuk khawi hmunah pawh ni se ramah pawh an tla thei a. Maw awlsam lutuk a ni maw? A ek lah man to bawk si. Chuan heng sangha dil nei tan phei chu a chungah khan tikhan ih ar chaw ni a ni a ni a ni phah bawk sia maw an ek kha maw a tha lutuk a ni maw chuvang chuanin eh a thatna tam lutuk sawi tur hi maw a tam lutuk maw thil kan hriat lo thin vang a ni. Chuvang chuanin ar farm nasat takin i siam ang u, kan ramah hian maw kan mamawh lutuk a ni, sa kan in tauh delh phawt chuan maw United States hi engvangin nge an taksa a hnum hno bik a, engtin nge an that bik tih chuan maw sa hian ei seng lo ni. Tak tak chuan maw sa hi ei su ei su hriselna atan a tha lo kan ti tak nain maw sa hi ei lo tak tak ila maw kan chak thei lo mihring hi sa ei leh ei lo hi maw en ang miah lo maw a sa kha A hran amah chauh kan thei ei lo tur maw? A chi hran hran ei tur a awm a ni. Tunah chuan a tei sa chaw reng reng hi sa tel lo na awm vak lo. A hran hran an pawlh vak te deuh te ten tlem te te hian maw i duh leh mai nen pawh a mix thei a, chi hrang hrang tik pan kan tia maw keini chuan maw an duh duh an pawlh vek a ni, sa hi an pawlh vek khawi hmunah pawh hian maw phiza ah pawh tel vek tlem te te an pawlh vek a ni maw amah a amah eng nge tiang. Vawksa kan ei ang kha tiang ei lo in a maw? Tlem te te an pawlh vek ang chuvang chuanin taksa te a tha a, a tuh pawn an duh ni maw? A ran ran pawn an duh tho tho hmasa hi maw? Thlai pawn an ngeih lutuk a ni maw? An her a tiraw? Hei ran ran thu te a tha lo te pawh hi maw an ngaih lutuk a ni maw? Khatiang chuvang chuan ar hi tha deuhin khawi ang khawi ang u, kum khat kum hnih kum thum ah hian maw mi lian em nuam lutuk hi ti khawsa thei. Thil pakhat ka hrilh ang che u, thianpa pakhat kha maw a birthday ah car lei kha a tum ni, a thianpa khan aw unaupa min hmangaih lutuk tih ka hria mahse maw car min lei sak dawn ai chuan car kha engzah ban nge a ti nuaih sawmhnih a ti, nuaih sawmhnih khan ar farm min siam sak mai rawh a ti, a ngaihtuah vang vang hma lah chuan a thin a rim mahse a ngaihtuah chuan aw ka lawm lutuk a tiin maw a ti a, nuaih sawmhnih khan ar a siam sak a ni. Million air a chhuak a ni maw? Khati ang kha ni. Tak tak chuan maw a sum lu kha capital kha ngai thin tam tak kan nei lo a maw? Hei awlsam deuhin ti hian a siam theih ta ni. Chuvang chuanin unau te u, lungngai lo ang u, Mizoramah maw hmun zau tak awm keini kan ramah pawh ni se, khimi lai ramah pawh ni se, maw Lawngtlai Saiha lamah pawh chiah zau lutuk a nuam lutuk maw ar in ngaih lo na a nei lo. Tahan lamah pawh ni se khawi hmunah pawh ngeih lohna hi a nei lo. A ngeih lohna turah chuan i eng nge ka ti ang damdawi i pek that lo vang a ni ang maw? Damdawi that deuhin peih la maw chuan doctor kha rawn hreh reng reng lo tur. Mahse hetiang hi chu rawn vak pawh a ngai lo a tui kha em vak lo tur maw? Tlem te hran chu hralh zung zung mai tur nangmah i lap tur zawng zawng kha chu maw tlem te thlan hnih thla thum ve khawi chuan maw A sum lu tur kha chu hralh mai rawh a pawi lo maw? A dang dang i la mai dawn ni kei chu a tui khi chu ka em vak lo a buaithlak ka ti a maw? Eng nge ka ti ang khi min lo en ula kei chu a hralh a chu chu hralh zung zung a dang lak zung zung mai maw? Vawkpui te vulh nak an thiam lo a an rawn tih thin kha tunlai hei tlem te no a neih chhiat te chuan hralh mai tur chuan lianpui pui kha khawi tum loh tur inchi 30 35 40 hralh zung zung mai tur an than lai tak kha va chuan an than kha tawp tawh maw? Te business hi thiam tur business hi tam tak awm ka tih kha maw city business te personal business te chi hrang hrang business te awm ni maw khatiang hriat pawimawh a ni chuan thil kan hriat lo khin a pawi thin maw chuvang chuanin ar te hi a chak chi a fit chi awm a ni maw a chak lo chi chu buai thlak lutuk hetiang a fit chi pawh hi maw an len deuh chuan maw an kal tha thei vak lo. Inchhungah an awm reng a maw chuan pawnah tlem te chhuah theihna turin a hungna te maw tlem te hung ila awle an thlawk lo reng reng khitiang hian maw eehh a tha lutuk a chang chuan hei kan ram eng eh lai ram te khi maw a tha vak rih lo a kan ram khi maw a tha hunah chuan ka haw dawn that deuhin tam vak ngai lo maw hetiang chu maw ih tha deuh siam leh ka duh hetah chuan hetah chuan maw. Duh dun hna a thawh thei lo maw? Chuvang chuanin tam tak an haw dawn a ni maw? Ih a chhan chu mahni ram ngeiah maw mahni a fa ban nei han thawh te hi nuam a maw? Chuan sum hau tak si lovin maw a thawh theih reng ih business hi a thawh theih maw? Tunah kan ti chhin mai mai ang aw lei kan lai tiraw? Lei kan lai chuan mi thenkhat chuan eh thutthleng te an siam mi thenkhat chuan Ete ka ti ang, eh eh a chi hrang hrang te an thawk mahse kan base tak tak kan mind chu mahni a ni maw? Mahni, mahni kan hmuh theihna tur chuan kan hna kan thawk a ni. Mifing deuh, hemi lai hmang thiam deuh chuan awlsam deuh hna an thawk a ni. Khatiang hre tawh kha a ni maw? Chuvang chuanin ar khaw hi a tha lutuk maw? Vawk zuat pawh hi a tha tho. Vawk leh ar hi kan a tha lutuk paisa hmuh ngahna awlsam a ni maw? Chuvang chuanin nasa takin maw? Rilru pe tak takin kan tih chuanin maw? Kum hnih khatah hauhsak tak tak mi ang kan duh chuan emaw thian rual anga awm theih kan duh chuan hei hi a pawimawh ber a ni. Car pawh lei leh tunah i neih hrih loh pawn a pawi lo, bike pawh i neih hrih loh pawn a pawi lo. Kum hnih khat te kha chu lo awm hrih mai mai rawh, vawk vulh phawt rawh, ar vulh ar khawi phawt rawh. A nakinah chuan nuaihsawm man ni loin nuaihsawm lim an ei leh mai ang maw? Amah leh amah kha intum mai ang. Maw khatiang kha ni. Chuvang chuanin easy deuh maw i easy ka tih thin chu min ngai deuh mawla aw awlsam deuhin maw khatianga ar khawi dan chi vawk khawi dan chi te hi a pawi a chaw lah hi kha a man tlawm lutukin an rawn tia kha Malsawma photography ni khan niminah kha a rawn kawmna ka hmu a maw e khatiang phei chuan chi lutuk mawle chuan a chaw ringawt kha i ka rawn sawi duh chu a chaw ringawt pawh kha full a pek kha ngai chuang lo. E a e tunga vaimim e vaimim a herna te in nei phei her ula maw in her dip anga a siamna kha awlsam lutuk maw hei khawl hei tun reng na mu khan a vir theih ang chi huan tunlai huan samna ang chi pawh mahni khan an siam thei vek tawh kha in her ang in pe anga an ei thei vek a ni in mix anga chaw pawh kha maw khatiang pawh khan a thei vek a ni chuvang chuanin engkimah hian maw tunlai chu lehkha thiam a ngai lo. Kan thiam theih loh pawn lung ngai suh maw? Lehkha thiam ang tho a awlsam deuh pawisa ngahna awm tawh a ni. A chhan chu mihring kan tam tawh a maw? Kan mamawh kha kan phuruk theih phawt chuan kan mamawh phuruk kha ni pawimawh ber chu maw? Kan mamawh kan phuruk theih phawt chuan pawimawh ih sorkar hnathawk pawn eng nge a mind eng nge a tum ni chuan pawisa a ni. Engtin nge ka hausak ang tih kha a ni maw? Pawisa hmuh keini pawn ar kan vul a kan hausak a. Car kan nei a, in kan nei a, hna hna rum kan thawh loh chuan kha khan ni mai lawm, ni lawm mi? Thianghlim dang pawisa kan la dawn a ni maw? Kha khan mi pawimawh kan tu leh kan fate maw tanah maw a tha lutuk a ni. Chuan pakhat maw ram dangah hian maw a tha deuh mai ka hriat chu ka hrilh ang chu. Tunah TMT kan tih ang chi hi hetah hian awm vek khawih hmunah pawh awm vek a ni. Khamia founder ho khan maw an nei, an siam. Mi hausa pakhat te in maw an sponsor tir, amah an siam theih loh pawn. Khami chhunga awm ho khan an thawh tir a ni. A zat ve ten an insem maw? Khami kha TMT founder ho khan siam thei ula chuan a chhunga awm zawng zawng kha volleyball te an beng mai mai maw? An thawk dawn a ni. Inhlawk dawn zia chu khami kha chu advice ka pe duh cheu a ni. TMT maw? TMT te chuan hei group deuha thil khatiang englo ho ruihhlo ngai te enkawlna nei zawng zawng khan chuan hetiang neih lo tum rawh u. Ar sanga te chu an hneh lutuk maw? Sanga sanga in sanga chung lampang kha chu room khatah khan chuan dah chi vak lo ang. A chan chu sing eh in hnih in thum in neih in neih kha tha maw zawk in a maw? Huan kha tha deuh tlang pah tla chung lam awm a ni se tha khatiang kha TMT leh englo tan khan nei vek rawh u. A chan chu an thawk thei vek nangmah ni tih a ngai lo a mahni maw mi pakhat pawn a thawk an thawk thei chu tih chu khi thawk thei vek a ni maw? Chuvang chuanin Khatia an thawt an nu am dawn lo tawh sa pawh an nghei ngai dawn lo maw? A chhan chu Lianpui pui pawh kha a dam lo deuh maw? Kena englo vel kha chu awm reng a, khatiang te in tal anga an ei reng dawn a ni maw? Chuvang chu in to delhna ni bawk pah fawmin maw? Chuvang chu a tha lutuk a ni. Hei chu maw hi ai thil tha chu awm lo khatiang kha. Chuna group pawn maw i engtin nge ka tih ang ar farm nei hi a tha. Hmun e hei ram changkang ah chuan maw an nei vek a ni ka tih ang kha an siam a chhan chu i capital zawn nan te sum zawn nan te an hmang a maw tha deuh in e khitah e englo Indiana bulah khuan a awm a pakhat maw hetiang TNT englo hi an nei farm tha deuh vawk pawh ar pawh an nei maw a en ta e mak lutuk an enkawl hneh lutuk maw. Khatia ho in enkawl a hnathawh tur kha awm si lo a, awm tlat tlat kha an peih lo maw? Volleyball kha an tui vek lo, football pawh an tui vek lo maw? Chuan an chhuah hunah anmah an khat a in to delh a ni maw? Farm tui mi ho mi khan enkawl tir law law a ti khan maw? Chuan Bible ringawt kan zirtir khi a dik chuang lo maw? E enge Lalpa tawngtaina kan hmang thin ni lo ami? Vanlai tih ang leh a min ti rawh se tih ang vel khan maw? Tunah khan farm lampang tui mi farm ah khan an an ban hunah khan farm lampang ah an kal a ni maw? Nu leh pa tana tangkai takin vawk bul lampang ah te kha pawimawh lutuk a ni. Keini football ringawt te kan tia game te kan khelh tir a an chhuah hunah an peh lo kha tiang kha maw? Khatiang ai chuan farm lampang te kha tihtir lamah an chhuah hunah a hlawk zia te an hria a, an chhungkaw tan te mi tangkai takah an chhuak a ni. A tha lutuk kha kha. Puan thui te an zirtir maw? Puan thui te an zirtir, mipa pawh puan thui thiam te an tam lutuk a ni maw? Puan thui te an zirtir, eh chuan eng nge ka ti ang, chi hrang hrang kha an zirtir a ni. Thiam turin khatah khan an then a ni. An chhuah hunah nu leh pa, u leh nau enkawl ngai tawh lovin anmahni a into delh a, Tikhan an khawsa thei a ni. Tunah chuan an khung tlawlh tlawlh a maw, an thut an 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 thut an thu tawp a tikhan inchhungah khan engmah thiam loin maw an inawm an ti a ni maw? Khatiang ni loin darkar bi te tein an zirtir dawn a ni maw? Khati khan chuan an thiam vek ang. Khati khan lawm an tih thin. Kha kha rawn sawi ka duh thin a, ka theihnghilh thin a ka sawi laiah khan maw ka ziak ngai lo ka sawi tur hi maw ka rilru a awm kha a nia. Keimah chhunga awm ka puak tur a kha maw silai nei sang te puak tur a kha khatiang chi kha ni maw ka rawn sawi thin chu chhunga awm khatiang kha chuang chuanin kha kha TNT in enkawl dawn tak tak a nih chuan khatiang kha pawimawh chuan chuan a fuh ngai dawn lo an chhuak anga ruihhlo an ti leh tho ang tih tur an nei lo thiam an nei la tak bawk si lo maw tunah chuan. An chhuak anga an thil an thiam tawh dawn a, anmah an hna an thawk dawn a, tunah chuan thil engmah an thiam bawk si lo, an chhuak a, an va an vak hleng mai mai, inhlawh turin tuman an duh bawk si lo maw kha? Chuvang chuanin khatiang ka thiam tir ila, a thiam zirtir mai tur maw? Zirtir mai tur, khatiang pumpe duh chuan tam dawn lutuk a, Pathian thu ringawt kha khatianga intih chuan maw Pathian hna a thawh lo chuan Thil thiamna nen thil engkim an fing phawt kha ngai maw? Ram changkangah chuan maw an thluak kha maw lehkha thiam lo te khan an thiam tir thei e, a chi hrang hrang an zirtir maw khati ang kha a ni. Chuvang chuvang chuan business hi mihring hi thluak chhuk dan hi tam tak awm ni. Keini Bible te kha kan zirtir tlawt tlawt a, tam takin aw a course in kan siam a, tam tak chu maw BTH, BD pawh an nia but rawng an bual chuang lo. Kha kan hriat tho kha khati ang kha a ni maw? Chuvang chuanin Ka sawi ruah tak chu e hetiang hi mihringah hi in to delh na lampang zir ila, keimah Mizoram zo zo hnahthlak te hi engtin nge kan to delh thei ang, engtin nge kan nun thei ang, hnam changkang ang engtin nge kan awm thei ang tih chu e awm ho in kan thei patawp chhuah in tihin e in phuih phah fawm in e kan tawn leh kan hriat te kan rawn sawi a. Min lo ngaithlak min lo ngaihthlak sak thin a, kan lawm lutuk a ti hian ar te kan han hral a, chuan a te kan han khawi leh thin a, maw a khatiang kha chu in thiam vek dawn a, a chhungah hian eng nge ka tiang ar kat ra bur lianpui kha khatah khan mei kan tuah thin a maw inchhungah khatiang vel kha a ni maw khati khan a arfa hi dim vak vak ngai lo ang khawih lutuk hi an duh lo maw an dam lo duh zek a maw. Mihring kan lo khawih chu kan duat lutuk khi dam lo na a ni a tha lo. Khawih lo tur alpha te hi maw khawih vak lo tur a tha lo. Amah kan lak a kha a chi kha a fit tur a ni. A fit in maw anmahni kha fit mi a fit zawk kha lak mai tur maw. Chuvang chuanin kan hlawhtling dawn a ni. Chutikhan keimahni Tahan lamah te an khawi nasat tur maw. Chuan keimah lai ramah keimahni laimi lampang pawh maw. A khawi hmunah pawh ni se chuan thlak awm lo zawng khan ar leh vawk hi chu in to delh mai tur maw kha chu Awlsam deuhin kan to delh thei a ni maw? Chuan TNT founder te pawh ni se, hei ruihhlo ngai kan tih ho te pawh hi engkim an thiam thei a ni maw? An duh zawng a thil a tih theih vek a ni tih kha tunlaiah chuan maw boxing lampang pawh ni se a thiam a tam tak an rawn kal ang, khatiang lampang a lo then nia maw tam tak an chhuak thei dawn a ni volleyball pawh tunah kha ka lo en thin kha maw tih kha ka rawn sawi duat a ni chu tam takin ka rawn pawlh nuai a nih chu. Hei ar chaw zawrhna te pawh kha ah tha tak tak awm tawh kha maw tunlaiah chuan kha ah ka rawn sawi thin tawh kha hei ka video tlawm tak te min lo en sak thin a million air nih theihna tur tih kha ni ringawt mai ni kei chu ka base chu maw million air kan nih theih vek tur kha a nuarpuiin sawhthing ringawt hi ah an duh vek dawn lo a hringin ei theih loh chhum ringawt ei theih loh a arsa chu kan ei thei ni maw. Tunah sawhthing chu a la tha lutuk mahse mau pawh a la tha lutuk mahse kan la tlin lo ni kan ramin ar leh vawk chu kan la tlin reng dawn a market chiang sa a market chiang sa bye bye vek u.